Lorcom episode 58 Rorel na lekfu lote Pathum na Lawrence McKinney chu kumsom thum pakhatte ma mai ama ti sual ni mi alawa tani na khung ani a pong sual le ru kapu ani te chon kumsom thum pakhat nuwa chuan DNA thar an hu chuaka chuta chuan Lawrence si ani lo ti an chuak ta chawani Lawrence si an chua zalen khan kumsom ruk pakhat mi alo ni der to a ti chuan he an thil ti diklo wang hian compensation an peklet theina turin thei top a chua chawa dollar makta duai khat lai a mu chuak thei ani chu po an chua zalen hnu kum ko hnuwa he poisa hi adong ve thei rama Lawrence chuan kumsom thum pakhat thlakwa ni som pariat le dar kar som pani chung katanga ka kumsom ni zong som thum le somli zong kha lak sakin ka ani ati a kumsang ni pakwa chu ani khan Lawrence McKinney hi cheng somsari panga chau nein ina hoti rani a compensation zong po deal hei theilovin rei fe a oma an governor Bill Haslaman December sangni som pasaria official taka a chua zalen hnuwa chau adil thei ani Lawrence chuan kanun na min lak saka engkim min lak saktel bokani chung kwa din na hun po ka nei to lova fa en kol seilen na hun po ka nei talo mi pa ngai taka in siam ve na hun ka nei talo tin Fox News a an interview tumin asoi ani Lawrence compensation atira chuan cheng noi thum singa sang thum ukil le abarul na atan pek phot ania akar le na tur pek ani bok ti chuan a bak zong cheng nuai ruk singli sang sari te chu thlatin cheng sang thum za thum som nga in adam chung a pek turati ania alo thi ma pal ani poin kum som chung tal chu anu pui pek zel turati ani Lawrence kum sang ni som parukhan an governor Haslam hena chua zalen turin angen dei towa mase payroll board te chuan voi ni lai he deal na hi an hol sak mana atopa chuan an governor hi an adikta big lo ni na sheta aniang an chua zalen tram ani pani na Ricky Jackson kumsom pariat mi lek ani in Ricky Jackson hi zela tan tirani a ti chuan kumsom thum pakwa lai mai chu Ohio tanina amati sual ni mi alawa atang ta ani hei IRA hi America chuan mi anti sual wang ni mi alawa tan tir pal alom lo anti Jackson hi million lo ve tak mai cher ve deuh dek mai ania Cleveland a chung kolian ve tak atanga piang seilian ani kumsom pariat ani in sipaya ain ziak lut ve a ming te po thataka cheratum ve mek lain kum khat amang chho mek ti chuan hotir ani ta thut maya ti chuan in a thlen chuan amale a thian pahnih te chu Harold Franks thina in nam hnoya punin an manta Harold Franks si an thenom lok dora hian a thoka police te soidan chuan Franks si misualin a hmaya acid an thea an vothluwa silain an kap nual boka te chuan a poisa cheng zali somni panga ru sakin an tlan chhia ani anti police te hian an man ro man te hi an mu chuak lova Jackson le a thian te Una Willie le Ronnie Bridgman te chuan heti hunlai hian hundanga dei anom thu le Frank sa hi entin man ti lo thu an soi ve thunga mase detective te chuan heti hunlaia chanchin busem thin kumsom pani leka upa Eddie Vernon hena chuan thuzot fiain Eddie hian Ricky hian silai Ahmed puaka Ronnie Bridgman hian asitin athea ti chuan a unau pa Willie hian motor an tlan chiat na tur chu a khalani tin soi ta piap maya Eddie hi azam hle ani ti a hriata tin a thil soi po hi a classmate te chuan a diklo ni in an soi ve thunga he in ka hun lai hian Eddie hi in ka na huna aum lo thu soi ma se he a thu soi hi court lama chuan pom ani tlat mai si a ti chuan kum sang kha zakwa somsari panga a chuan Jackson le Bridgman te u naw chu tual tha khei sa tan tir ni in electric chair mangati hlum turin an chung thu an rel tarup mai ani Jackson a hian a hnuwa an komna heng hun lai hi soin clay roll te suang tu ananga ave tak ni tum nei ve na satak mi engmo tak ni ve tum chu tan in kalu chi khan abo ta vekani ati thitura chung thuan rel phei chuan om ngai na a shelava ma se kum sang kha zakwa somsari pasari khan engemo wangin thitura anti chu an sut le hlau maya dam chung lung in a tang jok turin anti le ta hlau ani te chuan tanina chuan anung chho ve ta nok noka a tul le tang mi dang te nen an in suala
ti chuan a thla khung hran chang te pawh a nei ve ani sa khomi tak chu ni lo ma se a soidan chuan engemaw bei seina hi tlem te chu ka nei ve tlat renga tuna ka beidon mai chuan engtin nge ka nun theiang tin thei topin ka in sangmar chawa ti chuan tanina chuan thil zir thei ang azir chawa an tan in library ate chuan kal rengin ni tin le khabu chiarin thil sang azira ti chuan kum sang hi som pakhata chuan Cleveland magazine pakhat The Scene ti chuan Jackson chung chang hi article an ron ziak hlau maya chuta chuan an man dan le achung thu an rel dan kha adik tokem Eddie Vernon a testimony kha rin tlak ani chi em ti te anon soita a chu Eddie te pastor hian alo chiar fu hlau maya ti chuan Ohio Innocent Project ti Ohio ukil in sui khom Paul pakhat te nen thok hovin Vernon le pastor te chu an ti dun ta a heta hian Vernon chu a in puang ta ani a soidan chuan kum sang kha zakwa somsari panga a khan police te chuan Jackson le Bridgman te u naw kha kok turin min ti hi ani deuh bera chu wang chuan engma hre chiang lovin ka kok ta ni deuh ber mai ti na in puang ta a ti chuan thudik aron chuatak sia chuan kum sang ni som pali khan Jackson ale a thian te pahni chu chua zalen ani ta ani Ronnie Bridgman kawame ajamu tia aming thak ta hi kum sang ni pathum khan police enzuina hnuaya ani hi chu chua ani a Willie po hi kum sang ni pahni khan chu tiang bok chuan chu ani ma se tani na khung le ani thunga Jackson ero hi chu kum sang ni som palia chia chua ani Hanzalen tak thut mai chu om ngai na hriat po harzo ani tin Jackson hian asoya court in thutluk na an lo siam suala wang hian Jackson an hena compensation atan dollar makta duai khat don pe kani a hemi mang hian in tharte alei ve ani Eddie Vernon hian Jackson le Bridgman te hi mulein ngai dam te po adila Jackson te hian an lo ngai dam thapa a hun lai chuan no pang mai alani a chuai chuan kan dan kal phung dik lo tak wang zo kani ti in keini anga ti sual nei lo po an om nge anga ma se keini angin van nei na mutalo po an om nual nge yang ti in soi nge ani pakhat na Craig Collie kum sang kha zakwa somsari pariat khan Craig Collie chu abial nu hlui Ronda Wich le afapa Donald kumlimi thattua pu ni in dam chung tang tura achung thu rel ani a kum som thum pakwanhuwa Collie hi chuani in sarkarin an thutluk na diklo wangin dollar makta duai somni pakhat lai mei Collie hi an pe nge ani khati hun laya governor Jerry Brown khan kum sang hi som pasari khan chua a chua chan po DNA thar mu chuani in he DNA tang hian Collie hi a that tu ani lo ti an chian ta chau ani ti chuan diklo takatang Craig Collie kum som sari pakhat ni to chu chuani in dollar makta duai somni pakhat lai mei chu Simi Valley sarkar chuan a petazoka Craig Collie hian he tual thana hian in nam hnoi lo thu hi apuang chara ma se kum som thum pakwa lai chu tan tir ani ta tho ani hei hi Simi Valley a chuan mi tan tir sual rei ber record ani nge ani Mike Bender Collie thian panai takle police na lo thok thin chuan Collie tan hian thei top a chua pui ngata kum som thum chuang chu alo bei ve ngata ama zara po hian hetiang hi athleng thei ani berome Craigka thupui ber chu beidon mi alo tur ti hian ni top mai ani tin Bender hian asoya kum sang ni som pasaria Jerry Brown in a chua zaren khan California Victim Compensation Board hetianga ti solwanga poisa pek le na tur ngai tua tu te chuan Collie chu dollar makta duai ni pek ni se atia ni sing khat sang thum zakwa som kwa pakhat diklo taka tan kha ni khat zela cheng za somli angin an chut sakani ma se Craig Collie hi heta hian alung oi chi alo ni na langa ti chuan Collie hian chua ani vele a king le ta chuta chuan dollar makta duai somni pakhat laia don pha ta zo kani Simi Valley sarkar hian makta duai pali point pakwa an penga abak zong chu insurance company tele company dang ten an peve thung don ani an district attorney chuan kan DNA mu chua thara hian tuna tang mek Collie DNA hi ani lo ti hriat ani a midang dai DNA ni ti hriat chu ani ti chuan Ronda le afapa thatu dik tak zok chu man lowin alo om reng zok ani ti ati chiang hle ani November ni som khat sang kha zakwa som sari pariat khan no pang kumlimi Donald chu vuak hlum ni in anu Ronda hi hrui mangin ashoka re hlum ani a
an om na lai vel chu thil ruk tum fu lo ang dewa siam chop ani ti alang chiang hle a tin ronda which pong sual ani bokani te chuan dar nga le chan vela chuan heng thom te awang hian an thenom te po ati har nge a an thenom har pakhat chuan tukvera ada chua chuan kolia truck a mu thu asoya ma se police ten koli an zo hian restaurant a darli le chan vel khenga om thu le chumi hnuwa a thian pa thla a ho tak ngal mai thu a soi thung police ten craig koli in an en kwal hian no pang ti shat le towel thi sen kai an hua chu he tual tha na nen hian an tin zone ta te chuan koli chu tual tha thu boy siam sak ani ta der mai ani koli hian court ta hian thei top in ama ani lo zia soina sa a tho pui te point heti hun lai hian an om ho thu te pon soi ve thawani ma se chung zong te po chuan a chan thei talawa dam chunga tang turin a chung thu an rel ta tho ani ti chuan a hnu an thil mu mi pakhat chi le chil ronda which taksa mi ya chuan kolia din e pakhat ma om lo ti le no pang ti sha ta po kolia din e hi alo om reng lo ani ti an thata a ti chuan to pa chuan kolia chu thiam chan tir alo ni ta ani chuti ruale ro chuan kumsom thum pakwa te me mai hnuwa he dian a thar lam an han mu chuak chawe ro chu atlai ma po ti la kan soi sual om love lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya